chiar tranta a hemi ka chiar du tran chho dan po hi ngai nom takani John Ellen G White ti le khabu Spirit of Prophecy hi ka tuipui velem lova engwangin nge ka chiar kher atulang Bible a oma abak bamo dang ka nei lo ka ti thina ni khat chu ka tho pui pakhat hian Seventh Day Adventist ko shan izom ti kalau sia a aron ti hlol maya o ti in ka changa ani chuan kutkem nei an kol khamole atia chacham ang maya ti takin nupakhat LNG huai ti kha ti in thin rim takin asoita bor maya karil ru te chuan awa ho om em ve ka ti a heti taka a huwa hi engemaw tak a om nge yang le ka ti a chiar ve chin du na ka nei ta a ti chuan ka chiar ma sak ber chu chatuan nga fak bu kha ni a Isua chan chin zia da le khabu khamo o ni e rin hel rual lovin hele khabu hi Bible thudik lama tanga min shroi peng tu ni lovin thudik min ko mu tu zo kani ti chuan chatuan nga fa ki chira wang chuan Bible Isua chan chin zon chak na enable zual zel ani mo ni e sangai da deuh mai kani thina ma se athuziak dangte ka han chiar zela ti chuan kan lifestyle te kan han thlak ta ka chuan asma le akai hnoi vel te chu azia om ta phian maya nutrition lampang chu ka tuipui ta hle ni karin danin kanu nun na po kha kan chan thei hial karing chutiang ngai to na hial chu inai ni mo ni e arei to dewa khoya tanga kan sarkha nei nge ani ang ka han ngai tuat le thian nun phung dik lo wanga nei ani thei mai anga ka ti hial ani chuti chu hetiang lawa chuan asul sutu beringi melin ka thia o ni e research ka nei ta a mi te hriat po a hlo khop maya university le scientific community te pon an lo beng khon ve hle renga khati hun laia Royal Society London chuan South Africa rama scientist te tan British pound sanga an hlana South Africa puya mathematics chemistry physics le biology scientist thiambik mi pangate a hlan jinga biology huanga chuan British pound sangkhat kadong veni e varo pui ve pathian chu fakinom ro se ti chuan research ka nei theinan pathianin sumlama na satakin mal min somta a kazir lai no pangte po in min lom pui khop maya ti chuan research chu ka beingor hle maya project tam tak ka neya chung jinga chuan Ellen White thuziak then khat kan soifo thin ma se a evidence kan nei chi silo te po atelani entirnan sa in taksa a ngong anei dante thil then khat ei pollo tur ti te protein in buk tok kan nei theinan belam chi thum tal ei tur ti angreng chi kan la hriat ngai lo deuh te coffee le caffeine in taksa a ngong dan ti ang chi te po atelani ti chuan heng thuziak te hi an dikreng emo chu ti fianan graduate student te hna chuan chung project te chu test nei turin pek karil ruktani kan research in atum ber chu thlai le sa a protein te hian danglam na an neim ti hiani Ellen White le khabu ka han chiar chuan danglam na om ngei chuan karing si a chuti lain mitin tena ngai dan thumun kan neya chuan protein theu te chu amino acid vek ania sa a protein le thlaya protein te hi an danglam na a omlo ti ania hetiang ang lampang research sen so chu tu ma in an pek du lo lain Royal Society lamin a sen so zong chu min tum sak vekani kan project chu kan han tran ta chu soi hlei thei lo kho paro pui result kan hmuni result kan hmu te nem nge na tam tak midang hne na tangin kan dong boka zirlai no pangte chuan awat te an donga TV lama te an langa ka postdoc pakhat phei chu Harvard University in an lang nge ka soi omzia chu Harvard University khuan American lo chu mitlem te bak an langai lo nia lak ni tur chuan research project thalutuk nei angai ni
heng kan research te atanga kan hmu chuat ta ka chuan thlaya protein le sa protein te hian danglam na na sat tak an nei ani ti hi ni sahel ei chi ran sa ngei po an thi sen kan hanzir chian chuan thlaya protein hian a thazong in na sa takin an taksa a ngong anei ani ti kan hmu chuak ani ti chuan bible in alo tarlan te hi an lo dik ngei ani ti chu kan hre chho ta zela kazir lai no pangte hne na chuan an project tur theu sempa in hemi result hi chu a thaberanga adota hei hian yanga hei ero hi chu a result a cheberang te kalo tilok thina an ma ni nun dan nen a in persan thin em awang chuan an nila chuan an ringlo em maya ma se a result an han hu ta ka chuan mak an ti theiania a hnu dewa phei chuan zol nei em ni ini min ti ta hialani an ni chuan chu tianga han rin thiam mai dan khan thiam phavelo ni mo ni e zol nei thuziak karin na ati chak sota sin ti chuan i thil zir chu thar nun phung ti dang lam chung chang te 7 day adventist sa khuwa le hril lok na in hong alo nei to dan te i han ri thiam ta a nangma ton thre da tang ngai catholicism le tharau thil ti thei biak na lam te heng zong zong te zir chuak mai ni lovin seminar mang te in midang te hna i han puang zar ta ania eptulam an ron lang halin karing amak ati khop mai thok le khata chung lam le pon lama train do tu an lo long hal tuk tuk mai Royal Society sum lama na sataka min pui thin tu po an bang chuang lo kal for lu tuk su in kal peng thui ma to ani ti kan hlo ta a ar tui le bong te hi chu kan ei apoi lawang an ti awang chuan chu ti ani chuan ar tui le bong te ei tel hi engma hetiang lam ei lo ai na thazok re ngem ti research kan nei angai ni chu ka ti ta a bong te le thailam choin kan taksa a ngong anei dan chu kan han khai khin ta a ti chuan kan thil mu chu tak chu bong te chuan kan taksa a thalo lam zong in a ngong na sa zok fe ani ti ani hei wang hiania kazir lai no pang then khat te po Harvard University lam nen an in mel hriat na chan chu ni engpo ni se kha chu thu dang ni ta sela nia ti chuan thok lak ka han neya avoi khat na atan tuipui ral lam atangin rongbol na nei turin som na ka dong ta a chol ka nei lai chuan ka kal ta fo mai ani crusade lian tham ka nei na ma saber ni ta chu Canada a ania ti chuan keima chawin crusade lian tak mai nei tur chuan Canada a chuan ka om taran maya hol chu lian hle maya mak angreng deuh mai chu hol a thutna om zat chu bible number sang hazani somruk chi ani an manager chuan hol hi akha chuan kang mai ven thon thila wangin mi an ron lu bel thei to kher lo mai theini o ala ti chewa zantit mai chuan hol lian tak maya chuan mi pui te chu an khatlat zela ma se thutna len thuma alai tabera atlar ma saber lai taka thutna ero chu a ol tlat zel nia tlar ma lam mi pui te chuan hol han kha em chu thein an ring thin lawa ma se zantin mai chuan kan khat tlat zel ti chuan thu soi chu kan tran ta pathian do dal tu sakol le abe bom thil chungchang kan han soi tran chia tia chuan mitam tak chuan an hel tatlat mai tharum tho mai po hre lo hialin an thin rim nia heti ang bo ruak sang hi chu science le evolution khel muala chuan kalo tong ve zau zau to a ma se tun tum hi chu sa khona lam thilania mi puin an la run sia adana dang tlat ti chuan lecture chong ka nei thina ama sa jok kan zauta ti apiang hian chu mi puisa ho khau chuan stage atanga ka kalbo lo na turin min ron dang betlat thina an thina ura tharum tho an cha kani ma se chu thil ti tura kal kani awangin ka ti zo nge yangai ni a haw tak thin khop mai thil pakhat mak deuh mai chu mi pakhat pian phunga rual ban lo
Down syndrome nei tereu te mai hi achan vevel kan zo to ang ti om vela hian thutna len sir lama tang hian aron luta ti chuan khami sit ola tak khan aron thu chat zela makhi ka ti angreng thin khop maya achan chu thutna sang kha jani somruk lai omna hola mi puyan khat tlatania midang chuan lo thut khal mai omania ma se zantin chuan a thutna turin an lo da ol tlat zelani keipon ngaya ka neita a apum ruwa ate em maya chil thli te hi a thlau dia dia thina fi avak lo hian aphun deuh nia thina ti chuan boruak a han so sang dewa mipuin min ron hual tu ani chuan theilowin aban toite a mipui vai kiang pa in an kara aron zep phei thina ti chuan miron kwa pa chuan ka kaukia hian aron bei thina ka heti chen vel lek te hiania ti chuan a lei te reuh te chuan he hieron ti reuh thina i chana hanin da chin la i thina urviu ani theye ma se mi pian phunga rual ban lowin a kwa lai ku than thlak chu thil omani lowani tiro ti chuan chu no pang mi anglo nen chuan kanin nel ta khop maya kala shereng voi khat phei chu aron kal lova ka ngai kha thalo khop maya achan chu mi pui te chuan an chil hlum du mai om cha sia nia min ti hlum du mai ome aron kal mai lo awang chuan ka thu soipo chu ka po sei pha hiarani ti chuan aron kalta a thut na ngai boka chuan aron thule tarewa ka thla hi atimuang song mai ka tan chuan veng tu van tir ko ani tlat